Ole tun chuma chuan tun lai film lar ve tak mai It Ends With Us ti kha karon recap dona. A movie pa nga ya chuan hun liam to nen sin a in chopol noi maya chutiang lo deuh chuan a in dot danin karon rem chawanga chuanin fia thatak man tur hi al om ri lawa chuwang chuan khongai takin thlir tu ten in lo shathiam sha mai don nia. Tleirol kumsom paruk mi Lily Bloom alo langa ni khat chu an chenom in ro san to tukvera changa ron chuak tlangwal pakhat hian eitur dapin an bol hlobom aron hai ruk ruk lai chu azuk hnuah chu tlangwal chu an skula alut ve ani ti shele zelin har satna engemaw tak apal tlang mek ni tura ngaya tlangwal tomna tukver pona chuan eitur le mamo chul neu neu a hnut chhia sak nge ni chu tlangwal la chuan tu thil pek nge ani ti alo hei hau lo mai Lily ne na chuan lom thu a shil zuya a in soidanin anu kutlak ching em tu anu bial panen anin ti thiam lova anu chuan anot chuak zuita ani ome tlangwal ping chu atlasa ania Lily chuan inti faite du ni phot chuan ka chung ten om chuang lawania o ti in anin lama shwai hoa apa thom nu hak ngai vak to lo te chu pezui zelin chuti taka indu sakna le in lainat nakara chuan in chian chatna apiang zuya Lily chuan chian dang vak anei chuang lo bok nen anin po ton ngal em bok ani hetiang ani mek lai hian Lily te in chung bo ro ke ro a rit chin hlea a chan chu apa hi nupui te kutlak ching minun rong takania ti thei nei si lo ril run na takin anui na pa ku ta tuar lai chu Lily chuan amit nge hin a mu fo thin ani atan chuan atlas chu ein hnem na berni in anin karpo thuk tel tela heart shape lem ok thing manga akir ngei chu atlas chuan Lily chu pe in chian chatna chang mangai na an tluluta an malam hun lo zel tura an thil ti tumte po anin shil ton vekani ni khat chu ina hlim taka an omdun lain aparon ho thut chuan aron phoklat mai atlas chu nasat taka soi sazuin damdoi ina lu angai pha hiala ti chuan high school an zo Hnuah atlas chu Boston lama pem zuin anin hule ngai talawani college a graduate Hnuah Lily chu Boston lama pem zui ve bokin atuina berle alo dream ve fochin pangpar dor hon atum ta a nun pa ngai tak amang chau me kani abe seilo takin apa aboral zuya avuina hun sera chuan anu ngen na angin apa angai na chan thil pangatal soiturati ania mase soitur ngai tu chuak zo ngang lovin ceremony chu a chua santaringot mai ni Boston lama kirle in building pakhat rooftop a chuan rilruti zang khai tumin a chuta wanga chuta tlangwal pakhat thinrim setaron chhowe nen chuan in tong hlolin anti ti zuya tlangwal chu third floor a cheng railani in neurosurgeon ani ngeya Lily po in hmel hriat tirna te nein chulai hmuna cheng ani velo thu a soi Hnuah apa boral wanga rondak khothong mai ani thu te chu a shilvea raila po chuan mi pano pangkum sari mi lek anawin ti phal thil thu in aka hluma wanga ril ro she omani thu te chu a soi ve bok chuta ti dang vor zui da in Lily chuan ami pa mangai ber atlas a chanchin te chu a soi chuak ta hiala raila chuan ka thi khle mai ti in a flirt kwal ta vela aril ru she omlai le anon kho har lai taka aril ru kwai peng thei tu tlangwal chu Lily po chuan alo nar du bik lem lo ma se na chungchanga raila chu anron be boya Lily po in thing har thuain number po in petalem lo chuan anin kalsan le ta ni Lily chuan in hlui le man lai ve to angreng tak chu dorlwa tur a muhlau maya ni khat chu pona sign in tar moron lut nu pakhat eli sign en chuan in tong hlolin nu chong du le nel om tak mai ani rewa Lily chuan na thok tur lama mo chia ri lo ma se eli sign ne na chuan na chu pe ve taringota an pani chuan in kom ngai ngal hle in dor chung thom chat na thokin an chul dun mal thin hle ni khat chu eli sai chuan a pasal marshal anen Lily chu ain mel sha tir veya ka unaw pa raila po ati rwal chuan in chung zola aton tlangwal nge mai kha aron lut hlol mai
an voi khat in hu na anga om der chu tum veu ma se Elisai tin upa chuan an lawin hmel hriat sa ani ti chu an hre thiam ngal mai ti chuan chawl hadam turin an chuak ho diala thian anga in komin hun hlim om tak an hman zo hnuah in thla nan raila chuan Lily chu a fop le tange nge a Lily chuan lo hnar lo ma se anin kara in thian thatna bak om tir atum ri lo thung ani ni rei lo te a Lily chuan a pangpar dor po a hong ve theita a adu thu sam ang thlap ani customer masabir ni turin raila ron pen luta nulata tur ni om tak pangpar deliver sak turin a unaw nu hne na chuan a hantia aman pe a chuan nuwa delivery address an han en chuan an dor vek chulo ni in Lily tan a veizia thutoi te a hnut chhe nge nge Elisai birthday party alo thlen chuan Lily chu chelo zetin avakal veya raila chuan ron zui le ngal chatin adu zia thu chiang takin a shil tlang ta a lo du ve tho tu Lily chuan chance chu pe ve tange nge in ma se railan nuladang alo chai to te anga ol sam ni ero atum hau lo raila po in nor lui du bik lowin a pajamas chu a hak tira chu zan chu thlamuang le in heng realin an riak dun ta ni atuk lama Elisai ron lut koi chuan Lily lo om ve mu chuan a chhong deuh hlek a chhuale ma in fiam thuti tak deuh hian a unaw pa chu mei chemi tak be sei ti san vak na chi ani lo thu in a warning zewa a chan po raila hian ngai zong het tak tak ane ngai meu lawani ome ma se raila ero chuan hei chu adang lama lom ti ve tlatin chu tiang tak chuan mei chedang laka aril ru a pengai heklo Lily chuan in chirle na tur siam saklo sham turin angena ti chuan in kop zuin anin ton na in chung zola nge khan anin date le nge nge anin kar chung het zwal sau sawin anin thlel em renga engemaw chen nanin zui hnuah raila chuan a voi khatnan a hmangai thu a shil ta hiala Lily po in a hmangai thu lo chang let ve in chu thu chuan raila chu atilom ngei mai ni khat chu Lily no ron zin chuan a fanule abial pa chu restaurant a chu hlui kil pui turin a ron som chuaka raila chu amingai na chong tak alo ni hlau le ngala ma se chu tia hlim taka an ti lai chuan an do kan ron serve tu chu tu dang ni lavin Lily mangai masabir etla sangai kha alo ni tlat mai bedroom lama Lily chuan a etla sangai kha ani yam ti chian turin avakal le ngata restaurant nei tu chu lo ni in chef lotling tak alo ni to ni an shing nun man chho dan te soya reivak lo an ti hnuah Lily chuan a flower shop address chu shilve in anin chin san le tari ni zan khat chu an chua ho na a Elisai tin upa chuan nawan pai mek thu Lily ten hena chuan an shilve a an hlim tlang khop mai ma se tum lo dewin Elisai chuan an u naw chu pathuman ni thu le an u ber me pa chu no pangte a boral to thu aron soi chuaka an u naw pa boral to chanchin an soi chua ruala raila omnom lo mel chu Lily chuan makati khop mai huna liam zela Lily le raila chu la in zui ngor hle in an cheng don hial to ni tu khat chu raila chuan e in lo siamin anin chhai har hnuah Lily dara heart shape tattoo chu a omzia a zota Lily chuan tleirol at lai thil ti mai ni hiti in alo changvat etla san thing manga ker heart shape lem a pek zul zuya a chuttira ni ti chu a zeplat thungani chuta raila fritata siam chu akang tatlat mai chi ai zuin kutlong chuan pen chu walak chua atum nalama akut tikangin kut korpek tumaron Lily mit kawa tak chuan a ngok fu pal hlau mai kati pal ti tuma aron pan chu Lily chuan ti pal liawin glass ke tak a indom tir pal ve bok an han che boy veu tak na a ngaidam indil ton ngal molin thilpoi tak a thleng zui lem lawani Elisai tin upa chuan atlas at restaurant a bok zanria kil pui turin anon som le a Lily chuan du chia lo ma se in an lo order vek to box sinen an vakal ta thawa
Amit duk chu makeup mangin thup tum ve bok ma se omzia nei chia lo accident te nau thleng pal angin an phanghal sung sung atlasan aron mu ta ka phei chuan bedroom lama bok chhuah chalin thil omzia azot ta chiama raila chuan ku ta thlak ni nge ya nga yin a thin rim khop mai lili la chuan raila thlawang chu hawin atum reng wang ani lo thu a soi ve tlat bok si chuta raila chuan anom don lai chu aron la phok zui in nur chil ngalin raila chuan lili bel pahlui etla sakhani ti a han shat phei chuan a thin rim zwal hlea midang ten an ron thel Hnuah etla sa chuan a restaurant chhuah san turin a vin ta shepa lili chuan raila chungai dam dilin aron zui ve chon bok amit duk chan shil fia tuma in biak na nei an ni thu le an in kara engma om lo thu chu a shil fia mol mola raila thik lu tuk chuan midanga kop san don ro ani pon atla sa kher chu thlang lo turin a in tiam tir Hnuah an in shathiam le thei shamani ni khat chu atla sa chuan ngai dam dil turin lili chu dora aron tlo vele a raila kya nga chuan a hlim lo azot le ngat bok lili chuan o ka hlim lu tu kalom nang jok ti in alo changa atla sa ero chuan ai hlim lo min biak ma mo na te nei ni phot chuan ti in a phone number zia chu lili phone cover hnunga chuan a hnut chhia Hnuah a chuak le ta ni lili chuan apa in anu ku ta thlak fo chin dan chu raila hna chuan a shil ve a raila chu kitchen a thil thleng wang khan a in thiam lo thar em a ngai dam adil non le hialani ni le thla aliam zela elisai chuan fadu om tak hring zuin an hlim tlang em a chu hun churem changa la in raila po in lili chu a propose ve ngala reilo te a anin nei ve tareng mai anin mangai na chu powerful chhauzelin sumdon na le an eizon na konga po an tluang chho em a maseni khat chu raila chuan lili phone cover kara atlas phone number chu a mu chuak le tatlat mai lili chuan engma ani lauti in soifia ngya le tumpo chuan raila chu a thinrim tul mai boxi thinrim taka a chuak taw tur chu lili chuan ron chuakin kailona chuan anin nek na lama alum le hlau mai lili ni khoshelo ron harle chu raila chuan lo boy som molin anin nek pal thu le aman man lo wanga lum ani thu te chu alo soi zunga phone number chungchang po chu soi zui lem lovin an chavele mai bokani ni khat chu magazine pakhat hian lili dor chu Bostona best new business top 10 zinga alo tel ve hlau meya elisai nen chuan an hlim kher mai number 7 la ya hlan kai ni in number 1 ero atlas restaurant ani ve thum in lama po raila chuan magazine chu lo mu ve in alom pui thu a shil zet Hnuah atlas na dorming omzia a soina le a mangai masaber ne na inzomna anei dan chungchang a soina chu lili ne na chuan ngei om tak hian a ria chiar turin a tilui le tangat ngata a thik thu a pechele chan lili om chu anuam to lo tak zet ka mangai na satok lo chem ni ti in lili du lo chung chu a swal ti tamaya ata tu zona tak a se sak thul lili chuan hunkal to a apa in anu soi sak chin dan te kha ngai to chuak warin mit dukhial khopa a ompha na chante stepalum na chante kha accident ni lovin raila chuan adu thu nge ya kutthla kani ti alang chiang to wara lili chuan engkim shevek ma se a haider lui mai aloni a thei to pa anam son Hnuah pon lama atlan chwa san ngala atla sanena avakalin ani po in thilom zia alo man thiam ngal hospital lama ankal Hnuah ataksa te chu endik sakania ma se abe sei lo dewin doctor chuan nawa pai me kaniti ashil tatlat mai atlas sa chuan a in lama shwai hole in lili ril ruke chhia shiom tilu tuk chuan nu thatak ani theipo a in rin lo thu te chu a soi chhuak hiala atlas sa chu in puang zuin an tlei rola ya in rosan atom na hmuna khan in tha tumakal alo ni ome
Mase Lili tuk vera rondak ahan mu chuan aril ru thlak le in athil tum chu achul le pha alo ni atuk maya ei tur min ron pele a kanun na min chan chwa sakasin ti in nu thatak ani ngei tur thu shilin afui tamol mola ti chuan anin thlale ma in atlas chuan Lili hena engtik nia emo mangai dang nei le tura a in peile te ni ngai chuan a omreng tur thu shilin anin ko vongvonga anin kalsan le ta ni Elisai hena Lili chuan engki ma shilvea Elisai soidana raila chuan kumruk mi le kanila yin an unaw pa Emerson anen anin fiam na lama an pa silai chu alemlem emoti in raila chuan akap hlumpal hlau maya chu chuan anuna ngong na satak na yin Lili I aton ma zong kha chuan midang laka in hon le po a har satle ni ome raila unaw nu kanina a ngaidam le turin du viau chema ila chian chani na chang ero chuan ipom le to turan ni lauti in alo fui ve bokani Lili chu raila hena kir to lovin raipor chung chuan anun chu a mang chho ve zela voitam raila chuan ron biak po tum thin ma se a chang du ngai lo thla a ve zela anaw nei don hnaya meu chuan raila poin a ron pan ta fawa naute pa ani ve miawa wangin in thlashung ang reng tak hian ti tur chul eng emo aron ti pui ve thina khatiang thil kha eng tika ma athleng le to ngai lawang ti in akyanga let le turpon angen na sakhop mai Lili chuan fanu du om tak ashing zuya raila unaw pa Emerson aming choin afanu chu ema ti in a phwa nge nge a chu chuan raila chu tilom hle in atnuka ulpha hialani mase Lili chuan in chen adu thu ashilta ka chuan tilo sham turin angena Lili ero chuan an fanuta na ni thu shil le in engtik ni emo kan fanu hi ikyanga aron lakalanga ami pa mangain kuta thlak chin thu te kailona anam thlak thu le adu lo chung swala tum thu te ron soita se engtin ngei lo chanang le a han ti chuan raila chuan ai ngai to awang wang Hnuah kalsan turin katiang tialo changin adik lo na chu apom thlapa Lili ngen na chu za sakin a inthiar filim le ta zokani Lili chuan afanu chu bezui molmolin an chung kwa a inri grab na le kut in thlak na thleng thin chu keima ania chang hian a top to turani ti in a fop ta vongvonga ti chuan bulchan chale in raila tel lo chuan afanu chu a enkol zuya kum avei Hnuah atlas anen po intong le hlolin ngai zong le nupui po alawla nei bik lo an pani chuan anin nui varvara ti chuan a top ta